kan ina sang kumsang ni som paru kumania kan pa nen chuan kan khua in rak pakhata kanin dang veya kanin dan na hi a thavak lo na in chhonga nia asam type inani kan pa hi kan kho high school a thok veya kero ina naw ka om thina nau sen pom kania kan fapala aswal ve bok nen kholai hi ka chuak zen zen ngai lowa in mal din na chu mimik mei ve na ngai lo ba ka kanin luana la kan khua chuan alai li lai tak ani bok nen atran til lama chuan wam kan ti hle maya kan pa phei chuan hanin khonila lean phal chuan leidei turani ati hial thina ma se huna kal zela kanin kan lu rana tangin kum khat zen zone aliam ve to ni khat chu in hnuaya kan nu paru ma chuan thuam hno ka thle fela ka papa kaltran thero in chunga om thung in hnuaya thuam hno ka thle fel mol mol lai chuan bol hlot la chum khop hian in chunga chuan mihring hi anon pen ani chu ka papa chu anui uar mai bok a hlime ma wang chuan tu te nemo an chhai ani karing maya thuam hno chu ka thlep thun zoma ngai thato nei em po ka nei lem lawani thuam hno ka thle zowa chuan in chung lama chuan ka chhawa makda mai hian kan chuata chuan mihring hniak lian em mai hi alo om cheu maya kan te vela ka khap ni le tle mani chu tianga hniak lian chu kala hmungai ro ba ka a om thei karin lo wang chuan ka hlau ru hle maya chu ti na kalai chuan ka phapala chuan in chunga mi khwal ru matana kan siam lam chu ai renga kongka chu abeng vak vaka karil ru te chuan niak lian tak chua tu le ka fapa chhai tu chu room chunga chona om nge chu karing man mo tak chuan ka fapa chu ka pom nola pona chuan ka tlan chuak ngal wata wa nei thak de mai hian kan pa chu ron honga pona kanom ron mo chuan thilom zia te miron zota thilom zia chu ka soi ngal thuaya kan pa chuan i mu suala nianga tile in chunga lu chu ruala room kongka chu a hong zui ngala aluta redawa chuan ama danglam na om haulo hian ron chuak lia chu vele ruma chuan ka dak ngal thuaya bang chaklam ngenga kan khum hun chu bang thanglam ngeng chuan aloin hung reng mai ni chu mak chu ka ti hle maya ina chuan ka om reng chunga thom ka hre haulo te chuan min ti hlau zual kher maya kan pa bula chuan ka soya kan pa chuan a hun son ani thu chu min changa ka oi che lo nangin kan pa chu a tran ve tlata wang chuan kan pa hun son chu ni karing ve ta ni chuat laia hniak om po chu kan pa chuan furlai nia kan hniak pa ngai ai hian furlai chuan hniak hi alang lian du lo ma tia chuero koi viau thunga kan soi kai lokanga a hnu dai kanin lo kan son hnuwa kan pa hian heti hian a soi i hlau ka hlau wangin dot ka hril che ni kha ati le nge a kan pa hian a hlau lo em awang hian min ti hlau lo aniang chu thom dang hi keima kaum hian ka hre fo thina a hnu dewa phei chuan ngaya nei chin ka neya hlau nai em po ka nei ran to lowani kumsang ni som pakua Christmas urlok zan tak hi nia kan pa chu anom sam lo deu wangin khothim rual deuh tho chuan kan muwa kota ero no pangpon to chuan thom chu an nei tlai war thak thung jinglam da ni vela nia kan nu pa kan mut men reng lai chuan thok le khata mi khol ru matana kan ti zon chu aron ridup maya chuat chu tap chhak tia deuh tho hian aron kul pup thei aso dup mai le ngala kan nu pa chuan kan en renga makpo kan ti viau mai kan pa chu a thau chuaka in chung lampan chuan a kalani a hnunga chuan ka zui ngal thuai bok in chung kan han thlen chuan awa han mak tak kem mi khwal ru matana kan ti nge mai kongka chu a letling zong hian aloin vu arun mai ni chu kan wa han phuna satak kongka chu kan pa chuan an soi vak vaka kongka chu ein hong thei hau lowa room chunga la chuan mihring han rum ri chua thom hi om reng bok hetia kongka kan boi pui chung hian thom chu are hau lowa atopa chuan kan pa chuan chera dowa pindan banga chuna lon liam ta ni
kongka chu aron hong ta magdo mai hian chuat kul pup zona chuan bangdai dep kan tiang chi hi pathum an lo oma chu bak thil danglam ero mu turam lawani bangdai dep chu kan pa chuan nomrona chuna ruta meya chuna paita ni magdo main mishingo dik tak mai hian na tuar thom chu aron chuale ta an thom po anaviau nge hemi jan zet hi chuan kan pa pon min nema min han thamon dan wa ka shebik lova reife nuwa chuan thom chu rea chuat kul pu po chu alo re ve dei mai bok kanu pa chuan in hnoilama chuan kan chuka thil thengte chu kan han soi tu na kan pa chuan nupui fanaute mang anga dar ngai chuan tin Christmas ni taka chuan kan pa chhungte chu finin kanin thiar chuak taringot mai ni heta tang hian he ni tu manan lo chhunjom to lova zana lengrei thin te po hian an hlau ber thin alani taringani kapi tha kan khua hi arin lewok in nena chiar vek poin in zahni kan ting thei me ulova kongpui tha kan nei harbok nen thingtlang hantia po thingtlang berpol kan ni hial ome kumtin hian bu mun hi kan neya heibak ejona dangim em kan nei ngai lem lova kumsang ni som pariat kum khan kapa borala heti lai hian kumsom ni pahni mi kania nupui ka nei ma kumsom ni pahni kani hian wa kumni mi le achang tur kanu hian apai mek to ni kapa amboral ta ka chuan kanu pa chuan kapu kumsom red vera upa kanom puya kapi hi awang lai po meche hrisel lo tak le borsom tak ani thin rim rima hengte wang po hi niang a mel po hi alang tar hleya baka ataksa te hi achak lo em thina kapa ina min sil danin kapu boral atang hian kapi hian mi hi an ang phak zan talawa ama abor som baka akuma tam ve bok nen kholai phe hi chu kumsom ni don hi achuak wak mumal to lawani azun le ek po hi khuma hena thiar mai thina cho ei tur takngial pon aron chuak ngai mang lowa soi to angin mi ang zan to lo bok nen en kol hi a ha thlak ve veu thina ni kapitan hian room ran kan siam saka heta hian om chot mai thina lelama awani na deuh mai kan neya kanu hian kapi hi amangai ema azun ek te hi kan then ngai lo hian ten mel po pulem lo hian a thian ji a thina soi to angin awang lai po mei chebor som tanana na chu taksa po chheleya aru chu abun hian tuam hi ani deuh ber mai aluru alo lian bok nen mungai lo tan chuan mu thuta han phu jok na turang chi hi ani ve reng bok tum khat chu kapa amboral tanga thathum na ni ta ome arwa chu asuna sat ema wang chuan ramlama po kalem lovin ina chuan kanom thap mai kanu pa chuan pon varanda hula chuan theng chu kan neka kan phapa kumni le tlema upai ro chu in chunga chuna om thung kanu pa thing e pa eng mote soya kan ti borbor lai chuan in chunga om kan phapa chuan api aron tia chutia kapi khum chua san ngai zen lo a au tawak wak mai chu makan ti deu wangin in chunga ma chon kan tlan nu ta pindan kongka kapi lu chi kan han muni makan ti ma wangin kanum zui ngal thuaya ma se ruma kan han lu chuan magdo mai hian kapi chu khuma chuna lo mureng mai alo mu hil borbor mai bok kanu pa chuan kanin en he hoa makan ti viau maya kapi pindana alut la kha kan mu chiang ro pui mai sia kanu chuan adam lai thani karing atitani ke po chuan karin dan thawani wangin kan hlaulem lowa ma se ngai thadlo na deuh kanaya chutianga athla chhuwa chuan kapi chu athi hnai vai tura ngai na ka nei tlat mai pek chu karin dane ro chu kanu bula chuan ka soi du lem lowa hunakal deta zan khat chu kanu bula chuan ka ngai thazan lo na chu ka hrilta ni kanu chuan chutianga ni kher lawang hengte chu athleng ve chu kalom alo te ve maya ka hnial zui lem lo na in karin ruero ka so son chuang lem lowa kan ti lai tak chuan kapi ru matang chuan
lighter hi aron ri khep khepa chuta tangare lawa chuan kapi chu aron khungal bor bor mai kanu chuan kapi chu ziala zu moni le ma se room a ziala omlo ba ka lighter om si lawa awa makbe mole haron tia keipo chu ka ngai chu thalo bi omaya kanu soiba ka lighter le zial po lo om se lighter chu atal trek zodon lo shim shim ti ka hriata wang chuan mak chu ka ti bi omaya ka tho ngal thuaya kapi room lam chu ka pan chho ngala kapi room ka han thlen chuan zial khu hi alo jam chuk mai kapi lu khambula chuan zial in liak hlum tharlam tak hi alo om boka a khombol chhuata chuan gas do kana kan da lighter le kanu zial ti hriat tak zui deuh trat mai hi pali vel alo om reng mai ni chu mak chu kan ti hle maya kapi chu a tho chuak thei don lo ti chu kan hre chianga kanu la chuan a pe box si lo a thla chu chuakin ala niang hanti donila thil oyom lo lutu kan box sia amak chu kan ti viawani ma se a hlavero kan hlau hran lowa ngai thazan lo na chu kan neya kanu bola ka juk mutle nuwa chuan ka thil mute chu kan hrila kapi chu ngai ven uluk deuh tur chuan ka cha ngal bok huna kal hreta tum khat chu cholni zinga nia voksa ser kan lei chu kan chhuma chonen chuan koi zetin satui chu kan rot saka kapi room lam chu ka pan pheyani ma se kapi room ka thlen chuan fian ka thei ngila wangin ka chorot chu room a chuan ka hnut chia fian la tur chuan ka le chan le ta ma se ka ke le chuan kapi cho chu alo zo vek mai kapi biang vela chuan chorot noi chu alo kai deuh liam le ngala makka ti hle maya ti ngai na takero chu ka hrelo hle maya kanu bula chuan soipo ka soidu lem lo makdeuh mai hian hemini tang hian kapi hian zul le ek hi athiar tami alowa kanu ngai thalo chuan damdoin kalpui mai la an ti thina ma se ama chu abor somi ma wang chuan phurlum mai ka hlau wangin damdoin pan po chu ka du pui ta chi alawani huna kal zela kapi chuan thil chin than de mai hi nei chowa zandar som chhovela hian a theyang tok hian pathian hla hi sa atui theyem mai le ngal kanu hian pathian tharau thiang hlimna chen chil ani hi ati mai thina kanu pa po kan thla muangin kan hlim viau mai zan khat chu aron zai leya ma se ama chau chu ni ta haulo mai kanu chuna hlau hle maya hanen fiate hiati chen le ngala kanun minor tak chena chuan en fiatu chun ka chhota kanu po chuan min zui ngal thuaya kapi room kan han thlen dona chuan zai chu atop mak mai dim tak chuan room chu kan han honga kapi chu tui tak chuna lo mu ni chu kalsan le mai kan tum lai chuan kanu chuan kapi chu rizai sin thattir chu antuma ava pan nei ta ka chuan kanu chu aron auta chel chul maya hetianga kanu omlai hian kapi room chu ka chua san trep to rang tak chuan ka tlan le ta ka wa han phuna sa takem kapi pia chi a chuan kapi yang chi a chu alo mu ve reng mai ni chu alo mengkur mai bok milo nui sun le ngala kan rape ma wang chuan kan tlan chuak ngala kan fa te khumamu po chu kan hre chang to lowa sitting room a chuan kan tlan tlang dei mai kanu chuan mam te haron te chuaka kain thing har ngal thuaya kanu bula chuan mam te bula chuan lo omro ka hanen fia lenge katia mani pi te hlawngot zong aza thla ke tin kain fui luani kapi ro ma chuan kalut chawa kapi chutui tak chun lo muwa thil dang lamero ka han mulem lo kanu bula chuan ka chuka kan muzui le ta ni kanu chuan zandanga azai thin po hi ama tak takani karing lo ati chuaka karin dan thoni wang chuan ka hnial du lem lo atu zanalo ni chuan kapi churon zai le ta fiange chu ka du wangin kapi chu ka bi thlata ni ma se ama nge chu lo ni heta tang hi chuan azai je ti lo chu thil dang nam em a thleng ta lowa kanu po chuan hlau to lem lo kumsang ni somni kan chuang kaya September tha ni som pani zan takania
kapi chu ati dan ngai te chuna zai le ta hemi zane ro hi chuan mak deuh mai hian a hlasak chu thlaka baka azai re lo deuh azai chu are tak mak baka a hnari tangial po are maka wang chuan kan ngai chu thalo hle maya kapi room lama chuan ka chhowata kapi room ka han thlen chuan kapi chu azang thal zong hin alo muwa ka hnai phei thuaya kapi chu alo thireng to mai a hmaluka hlim taka zai si chuti te thuta lo thi chu makka ti hle maya a hlavero ka hlaw ho lo ka aw vak vaka kan nu ba ka kan thenom khoweng te chu an ron lut khoma hemizan hian kan thenom te hi zanran tira an ron lek lut hlomani ani po chuan soiber chu zanran tira thatte lul nen chuti te thuta hankal chu awa makbok vele anti clear mai kapi kha abor some ma a mel te kha arab du tan chuan arapom ve boka hetianga aboral wok ve ta po hian mi hrim chu an trivial hian ka ria kapi te khan magdeu mai hian a thi to hnuwa khan minom pui reng thina aruma te hian azai vele thina ni a thi hnuwa azai thin phe hi chu lawa hnekin kalom viau thin zo kani pachangwa kan thil ton kum tampo la liam lo kum sang ni som pakua kum kan thil ton khania kan thai lang ve nge kan khuwa hi a khomil puya phei chuan kong pui pon apo ma pol takan nia ni zain hlona hian a theyang angin kan khorama chuan kong pui thar hi bong tu hlola in kan sial ve reng thina kanei jana pakhat chu thing zai hral kong puin kan khoram enge moza apal tlang boka thing zai hi kan uar hle thina a hlok ve viau thina ni ma se kum sang ni som prok bor chhovel tang khan chen so hi kan khuwa hian kan mel ria chho tana mi som ni chung chen so kan han nei ta ka chuan kong pui pal tlang naram chu kan vai dan hne hle to mai ton ma kan zaina aralian nen chuan ain ol sam hlein ain so thlei mai sia rampo kan ti chereu chakhle maya tum kha chu kan thian pa tluanga chu kanina ron lenga tluanga hi kan khobi sipi phapa nia ani chuan thian pa pachangrama kar thar chu thingzain kan riak dona mi aron tia kan soi kai lo kanga pachangram hi kan khom har lama umania khuatang hian dar kar engemaw zat kalani veya pachangram hi a hlate ma wangin thingzai le sapel taknial pon kan kal ngai lem lawani tluangte puchhuawan pe om lo ve kalo tia thu tak khuk pon kalo khuk pui lem lawa ma se ani chuan zoi sap mai hian reilawa pachangram po son kong puyan lai don aron tia makawan ti takem engmo han soinon le te katia ani chuan a soi lea makati ba ka phoru hle maya ka hnuk te hial chu aul thei juk nia adik tak chuan pachangram tu ma lupo zen lo ara la tanga thler mai pon thing du than turom le lian box si thing han zai chu acha kom hle maya thingkung khata ngot po nuai don kan le don ti chu achiang reng mai kong puya tlanga ni nga chuan hausak pui ok tham ani don ti chu hai chi ni haulowa keini ang chung ko tan phei chuan phei chamman ne na danglam lawang tluangte bula chuan tu ma bula soidar so katia tluangte po chu abong hut mai heta tang hian ram riak tur chuan kain bua sai tran ta ni kar thar thotan ni a chuan kan ma mo zual pui chu pachangrama chuan kan pulu ta munrem la ya chuan da khomin kan kir leya hetiang kan tina chan po mi riat lawa zaya thakhat chuang ria tum kan nia lama hlabok nen voi khata chuan thakhat la bu fai vel chu kan ken thei don lo wangin kongpui tlang don ti an riat chu mi tam tak an ron lu don awangin mi nan riat tak tak ma chuan atam theyang ber zai kan du wangani mi chuan an hriang ti mol chu kan hlawani atuk zinga lo nia kan larit ang reng viau mai muang chang chuan kan kala zing kan chuak chu kan rit deuh boka dar khat rik dona pachangram chu kan thleng tro kani pachangram hi a hnong hnuk renga thinglian tak tak tlu tama wangin
pachang hian an du hle maya hemi wanga pachang ngo ti po hi ni amun kan thlen chuan ango thaboka a ui deuh hmul thei china hriat lo wangin buk chu thatakin kan suala kan rialu ni hian kan sa zo man lo wani ramsa sual deuh to po ton thei ania wangin kan uluk hle maya atuk chanu her hreta chuan buk chu kan sual zo ta ni asak po kan salian tha kar khat chuang kan riata ka chuan kan zai hnem to hle maya kan thing zai la chu ngiawani awang chuan salna lama chuan kan boi don lo ti la chu chiang takani kan hlimin kan phur hleya sarkar na thokte chu itna wak po kan nei lem lo englir thenge kan leyang ti vel te chu kan hansoya kan hlim hle thina kar khat chuang kan riata ka chuan kan buk bul le avel te chu kan chian ve hle to ma se pachangram hi aram azol ba ka aram hi ainang de put hloma chhun pachanga po athim de ubuk maya chuwang chuan bowa hla hle maya atran tir lama phei chuan sapel taknial pon kan kal chuak ngai lowa hunte kal ve zela buka tanga hlalu tok lowa chuan sapel ten kan wak ve ta pho maya kanai khopna na na chu kan ka ve le zau mai bok a kho har thak lai berero kan phone kan rialu pui thelo chu niya kan ria rei done ma wang chuan a battery chuan a dai don chuan lo wangin kan keng pe ta lem lowa ma se kan ril ru chuan kan thing zai hral hun tur chu kan ngai tua limero kan hlim ve viau thina ni kan thing zai la thing atama thing re na ngai lo wang chuan hral chu akal don ti chu achiang mai box sia zan khat chu vasit riak zongin tluanga chu kala kero chuan bu ka chuan rong kalo bol thung rong ka bol pa chuan karil ru chu ka koma kanui le warwa thina eng kap eng ma nei lem lova ka omlai chuan kan buk chaklama tang chuan pachangaram ngor dur dur khop hian thom chu aranom ta atran tira phei chuan pathian ron kalamo ka ti man hial maya ka trak pur thei leya chuan thing thin mithiang hlim lor chu a thleng me ka ni chu karinga ma se re lawa chuan chu thom chu re mak maya amak ka ba hanti take mangang taka ka hoi kwal ve lai chuan tluang te ong e mai chumra nawa kain herrang khop mai ma se tluang te reng reng chu ka mulowa magdo mai hian o bok chuan ka ming dik tak mai chumron aule ta ka beng cheri mai ni lo ti chu chiang takani chuta thomron chuan lam chu ka jong hal ruaya kan buk thlang loka thlanwong kunga tang chuna ni ti chu ka hrenghal thuaya he thlanwong hi alian hle maya abul lian lai tak phe hi chu hol tlanga fit kwa vel turani asang hle boka achung lama hian hrui hnok hian azem khat vek bok tluang te ong e mai chumran aule ta o chu ale lama tang ron chuak chu ni ti ka hre theya kan aule ta ma se nui thom bak chu hria tur om hau lowa kamang chu ang tak zet to chu ta le thok le khata chuan chu thlanwong nge mai chu azat ve vel tura chuan aron bung mak mai le ka te khen ber chu mishing in thing tuai te takte te du tok maya aji ka kan thoi bung ang hi ang ka ti ber maya thila chu a tho hau silo chu thing lian tak mai chu thoi tu anom nge ti chu ka chianga ma se a thoi tu chu eng thil nge niang te ro ka ngai tu zui thiam lo ba ka ngai tu zui ngam lo wa orol top chuan tluang te chu ka awa magdo mai hian tluang te la chuan ka au chu a hre thei hau lo wa kau phak alwa chuan akal karing si lo mang ang taka kau ko lai chuan ka tu khum chu tho khum tu anom ti hria tak hian aron lum pup mai ka ba han hlau takem ka malam pan chuan chak zet mai hian ka tlana khoilam panin nge ka tlan po ka hrelowa tluang te chu kau pa reng bok ka ba ne siamin thui tak ka tlan ma chuan tluang te chu ka ba po ta hlol mai le ani la chu alo meng pho kher maya enge thilom ziani ta tiamin zoa min thlamuan kain be se lain ani la chuan a hoi herle chazia chuan mil hlau deuh ti chu ka hre theya makka hanti take kan awa aphuzuk le ngala rewak lo kan hanom duna kan biak ta ka chuan min hlauna te chu a re ti hria tak hian ron ena athil ton te chu ka zota
ani chuan ti hian min hril khatia varit zanriak changa ka chhuak kharei vak lova hian ka hmalama hian thawm hi ron oma satakani karinga ka silai chu ka kawa ka in ring viau mai ma se makdeu mai hian ka ma chu nangma nge mai hi ron langa makati viau maya ka bia chia min chhana chang poi hrelowa in her muta ram hnuailam pan chu nikal ta ni ka zui zel chia ka ring bok che ma se I thawm chu are vung vung mai angai na chu ka hrelo viau maya makdeu mai hian let le mai tuma ka in herlai chuan iron lang le hlol maya I mingin ka au chia ma se min chang le chuang haulo karil ru te te chuan I thla ni ka ring berani bok lampan chuan let le mai chu ka tuma ma se ka kalna lam chu ka hreto haulo ani chu kamang chu ang viau nge nge makdeu mai hian a kha tok hian iron in lan lea ka biak la che chuan min chang du mang si lawa ni chinga iron in lan po kha ama ang bok tura khan ka ngai che ni ka hlau deuh tla che ni kha ti min hril ta ni ka thil ton nen chuan ka me bela amak ka ti viau maya eng thil nge ni ango ti chu ka ngai tu berani ma se keimani thla ve ve ba kan mu miau lo wang chuan min ti boi tu chu kan hre thei si lowa amak ti bak han soidan vak po ka hrelowani makvele deuh chu kan thian dun hian kan riak rei viau maya hemi zan bak hi eng thil dang lam ma kan tong zui le mi achuang lowani lubung thlok thin ziak tu John LZ to chong mi then khat chuan kan lo hret nual to mai theya amai ro chu hrelo tam tak an lo marinoma he thil hi keipoin makatia min ra ve hle bokani mizote chuan kan ram mizoram chunga hian choifa kan ti hi chu kan hre theu ome pi le pute hun lai chuan mi thi tur an omemo mi thi anom reng reng emo chuan chumi zul zui ni om taka an soi tel zia mai chu choifa ari tel fo maya mi thi tharau chuak ni om tak te poin an soi thina amai ro chu tun lai science thiam na manga an soi dan ne ro chuan shem mun le wan ramang vel ani le dai loi si ani ai nga po chu ni sela mi zawin choifa kan lo ti mai thin hi alo ni tak tak emo ni tak tak lo emo kan rampon lama dai te po soi tur hi alo om ve tho maya chuta chuan a hmingan voi ro chu choifa an te be kher lo mai theya amai ro chu an mu dan ai nanga anna tho dan ro ai nang lo mai ani chu kan ram ri lo barmarama mai khian ani ole keini chu no pang chum chia po kan lani phak om lo ve nu pom chunga tuiril mai kan lani ome chuti lai dai to chuan ka pa hi barma sipaya khen hantrang to thina chuti lai vela thil ton mak tak tak tam tak zinga pakhat amboran ma min hril chu hei hi ni barmaram chunga hotel tam taka te khian thil mak tak tak lo tam hle ni oma tuna kan soi tur choifa ang tak mai mei al hlom thlok in mi lubunga thlopui thin te po chu chung hotel vela thleng thin chu ni na soyani boruak chu alum thine ma wangin hotel tam taka chuan tukber zona lu khamda thei turin khuman hung tlang pui thina zana te hian tukber te chu an khar ngai dem lowa tukber bula lu khamda le tukber hong zan khuwa ta chu choifa ni om tak meal hlom chu ron thlokin tui takalo mu hil te chu an lu chu aron tuam hlup thina a thlo chu pui ta thina ni ome an thlo chu pui laya anom dan pa nga ya an lo la om renga ni lo chuan an ron let le me chuan an lu chu an huwa thei to lowa atu zinga lubunga thin an mu to mai thina ni an lu aron lak lai khan a jang thal zong ni mo lo muta sela a thlo chu puya aron let le hnuwa abo khup zonga an lo mu le dai se ni chuan an lubung chu awa le thei to lo ti na ni chu tiang ni kher lo thin mak le rap thak tak tak danglam tam tak soi tur po barmarama khina tam hle ni omin an soi thina Christian ram ni lo tanana na chu doi chi sang sang te khi an han thiam tam khopa an du lo zong le an ram thil poi soi thei tur ni om tak rampon nama ho tur te po hi
ram rian pel hma hian an du chuan an dawi hlum mai thin ani an ti ani ma sela chu tiang thil vel te chu hmanlai tak tak a om thin chau kha ni to mai theya tun hnuah hi chuan ani to kher om lo ve heng ka han soi tak te hi aram min in lo ngai thlapu palani poin hun rei lutuk to mi dai to mi nan soi ka hria chhon ve le chau mai ni ya ke tak phei chuan ram chung khi pen khat po kala han rap chin ngai lo hrim hrima tun hnuah alani yang ka ti na ni lo wa min lo hre thiam don nia